ole voinia hian Hebron Revival Team 10 kho hai tlang chi pa lonin tlang te kanan panga chui pa chong khuwa te kanan hoi kual vel kan tia voin hi sang ni le som pakua January ni som ni pathum ani a he kho hai tlang hi Mizoram a chuan kho chunga tlang om kan soya chuan tlang sang berpol ani mai om mange ti tur kho patlang sang ani a ber ni na ro chu kan pengam chi lovani ti chuan tuna kan en na lam hi he ti lam hi mar tlang dung lam deuh an ni a so tilai so mom rang khan ten lang pha a phul len phuai buang ti te so tiang lai vel te son ngau patlang dung te po han lang phak tak ani Manipur an lang lo de tani he ti lam he khothang lam thret an lo ni le to a so ti lama son chal fil tlang kan ti mar lam hoi deuh hret ai zola tang chon an la ni a he ti lam tlang hi eng tlang nge monita khale khoi he ti lai mi chal fil tlang so gum thur so chal fil tlang he ti lam hi khothang lam khan ni a han en reng hian tuna hian ro mei an zam na se deuh hleka duang chuan in khuwa hi alang chiang thei lo deuh hleka phawang lai chu se du thu sama lam chiang turan ning ti chuan he ti lam khothang lam ni in chim lampang te he ti lam so ti lai te so eng tlang tu alung lei te pon thleng phato hi lang atlang dung ang zong chuan lang thei zong a chom chuti khop a tlang dung lang zau chuan ni a ti chuan in he lama hian khochak tlang dung kan hoi ve le don ani he ti lam he tran te lur te khatiang tlang dung thasiama sanau nei na kan ti mai chin Mizoram mi tam takina kan pan rui kha so ti lai tlang dung son ni a thing te hela le a lang chi lo dewa ti chon so khuwa te po lo lang nual tamaya bung zung te buang te zong van zau lang among van zau mong te in then khat te alang de ta ti chon khi ti lai kan mu tlang bok sang te khi len tlang ani a khi Mizoram le Burma kan in ri na tlang dung kan ti mai he len tlang dung hian in Mizoram pum hi a hual chuake antia foundation tak taka chuan len tlang pia khianin tlang dung lo lang a oma than tlang camera chona lang phalo mai theya chu than tlang anti a chumi chu kan thria thiam theiran tur chuan run ral ani ve thungani len tlang hi triau ral ani a than tlang khi run ral ani ve thunga chu than tlang bul thuta chuan zo na thlak te om no mun kan ti ta han te kha a in chap phar dup mai ni ti hianin alang chin zong hi chu kan mu thei vek ani voinia hianin so lang se chu kan hu do na alang le foi buang ko so alang revia alang phalo kan hu mai bang chuanin lang thei tlang atangin lang thei lo tlang a lang thei ti te po kha he kho hai tlang chi ba han din hi chuanin a oi om khop mai lang thei lo kan ngai zong khat tila tang san lang ta ku mai he tilai mi kapula mi he tharte ani tharte na asoi ve thiam dana chang kho hai tlang sang tak he kai UVL atlang hi sang tu ka helicopter chuang kan wang ve ti khopin asoi ani chumi om zia chu khuwa tam tak hi tlang tam tak hi kan chuk entity awangin helicopter chuang hi kan ne rengot mai ni ti chuan he ko hai tlang leitan speed breaker iPhone sang ti he lai he alan dan ang hi ni lo ti hian tlang ti hian a in cher do chowa ti lai ha chip sang lai berani so ti lai mi po so khothil na ren tak mai ani mun ma hian nuam em maya mui fang tlang Mizoram ena kan nei tlang nuam le ming thang ani ma se ani na dik taka chuan mui fang tlang in he kho hai tlang hi kho tlang nuam le tlang enge ni lo tak turani arama zawa amun ma atha ma se enga tingi heti tak maya tlo po lova mitam takina la kan la khian lo kan ti chuan thil pakhat on the chu a khomi le sa te hian kho adwang a khomi le sa te hian a en kol dan te le a chei bol vel dan te an thiam lo wang te po ni ka nga ya tin chati rualin an mani po hianin an len chawa enga mani khwa an kalna perani rin a hian an en kol thatok lova chu wanga siat lo te po ni mai the ni kho hai he ai zola tanga kilometer za som riat za som kuwa
บอร์เวลอาลาอันนี้จิงชัวชวนด้านที่ดาทุ่มเวลแข่งอันนี้จูวังชวนนินเทียนเฮาเตชุ่มกวดเตปิกนิกน้ำหุ่นนวมตักนี่ลางที่เราจนตุยที่เฮียนวมเทียนมายะมุนตั้มตะโกอมาทิลตั้มตะโคหายเฮียนินเชียตัวอมานี่ข้าโคหายกลางสร้างจันจินรีพอร์ตกันนเป็กเทียนี่ทิลจันจินดังลำเดียวรีพอร์ตเป็กตัวอมานี่จวนหุ่นเริ่มจางรีพอร์ตกันแล้วรันเปเลตอนเนี่ยตุนัดตานชวนข้าตอกพดไม่เชกะโลเบ